Setana tirhkohte zinga a rapthlak leh chak zual sawmte ziaktu Rona Fanai. Number sawm atang hian i han chhiar thla ve reng reng ang aw. Uan atanga sawm chu common tawh em mai. Chu bakah an lan dan emaw an bawn dan intawta dah a ni lem lo. Sawmna, A bezet hi bo. He vantir koh thla fual hi Solomona buah hmuh a ni a. Beelzebut-a van atanga a tlak khan a zui ve tih a ni. Chapona Pathian te ti ila a fuh zawk ang. Chu bakah mihringte hi rilru taksa lama mi hruai bo ching tak mi an ni. Khawngaihna atanga a tlak hnuah khan thlasen pakhat chauh neiin a vak a vak a thin. A bezet hi bo hian hremhmuna saltangte chungah thu a nei vek a, ama insawi dan hmasa chuan van lo awm vawi khatnaah khan a lo awm ve tawh a. Mahse peihthlak a nih hnu khan Egypt khua a fang kual nasa viau a, Mosian tui a vuak chah inzawm leh khan tuiah khan a tang a, mahse Beelzebub chuan A inrin hunah chuan hnehna nen a lo tho leh ang, a ti a ni. Pakuana, Baal, Ars Gotia hi ramhuai hawrawp ti ila a fuang, chumi atanga rema a tir lam a mi a ni a. Hremhmunah hian lal ang ni loin Principal ang deuhin a awm a. Principal ang deuhin a awm a, ani hian ramhuai Legion 66 atanga 250 a command a. Legion khatah hian mi sangruk vel awma ngaih a ni. A changin Baal hi mihring ang te, zawh te, utrawk emaw angin a inlar thin a, maimawm angin ke pariat a nei a ni. Hremhmunah kal ta ila, hmu ila kan hei ka ring lo. Pariatna, Samuela, Samuela hi Archangel ni thin a ni a, a hming awmzia pawh Pathian tur Venom of God tih a ni rap mai a. Chuvangin a nep thei lo hrim hrim a ni. An hel hma khan Pathianin mi tu emaw zah chu a thah tir tawh ngei turah pawh ngaih a ni. A inziah dan chuan mi a thah dawn reng rengin ngun hnam phawiin a inbeihpui a, mahse a ngun hnam hmawrah chuan tur chak lutuk a awm thung a, mi a tih nat reng rengin an thi nghal lo va, rei tak leh mungchang takin na tinreng tuarin an thi thin a ni. Hebrai ho ngaihdan chuan Samuel-a hi thlarau sual te hotu, chu bakah a fel lai chuan Pathian tana lu latu ni thin a ni a. Pasarihna, Amon, a ni hi The Marquis of Hell tih a ni a. Marquis chu hmanlaia lal khawnbawl hausa leh thil thei ang kha an ni mai. Angel sual hotute zingah a pasarihna a ni a. An sawi dan chuan Amon hian sipai legion 40 vel a ho niin an sawi a. Mak tak maiin a nuam tih tak pakhat chu mihring inhmangaih tir hi zu ni tlat pek a, inhnialna te a rem thin a. Ni e, hei chu vantirhkoh sual zingah chuan a va ziaawm ve i lo ti mai thei, mahse a lan dan ngawt hi a ni lo. Hetia inhmangaih tir nuam a ti em em lai hian a opposite chiah inhuatna kha a duh tel thei bawk tih hria ila. Mihringin hmangaihna kan tih chu a chawk da zo vek a nih ber chu. Chu bakah mi rilruah hnathawkin pawisawi lo khawih tir a ching viau a ni awm e. Amityville horror te kha kan la hria ang a, an upa ber kha aw a hria a, a chhungte that turin a ti reng a. A thah phah ta a nih kha. Khating te kha Amon-a hnathawh te hi a lo ni daih thei asin. Amon chu chinghnia mei atana rul nei angin a lang thin a. Meial te a phuh chhuah thei bakah a chang chuan mihring nei siin uiha ang nei thutin a inlar thin a ni awm e. Parukna, Belfekhor, a ni hi chu a tawi thei ang berin thatchhiatna Lalpa ti ila a sual lovang. Meidil-ah hian Lieutenant angin a awm a, tum khat chu Setanan khawvela hna eng emaw han tih fel turin a tir a, mahse Paris kha nuam a ti ta em em a, tun thleng hian Paris Catacomb an tih ah khian a la awm a ni awm e. Paris Catacomb hi a hre chiang duh chuan Pu Google-a lo zawt ve mai rawh u, a rei dawn tlat. Belfagor-a hi mihringte hian hausakna leh larna an duhin an inthawina thin a ni awm e. Mahse ramhuai hnena thlarau hralh te dinhmun chu kan hriat chian hlawm em hi maw tiraw? Mihring hi a ti that chhia a, hnathawh aiin suangtuahna hna a thawh tir a ni ber ang chu. A tawpah chuan chu mihring chu a lo ra theiin a lo that chhe nge nge thin a ni. Belfegor hi hremhmuna roreltu lian pasarih te zingah a tel phak bawk a ni. Pangana, Lucifer, Lucifer-a hi chu sawi pawh a ngai dawn a mi? Kan evangelist ten min fa hneh tawh lutuk a. Tawngvai pawn kan sawi zuah zuah thei tawh fahmiang. Mahse, i han bel chiang ve re re ang, Zawlnei Isaia pawn. Engtin nge i tlak tlak theih? Nang zing arsi eng mawi? A thu hi a Bible thu chiah chiah lo. Lucifer-a chu hremhmuna roreltu ber a ni a, sipai chi hrang hrang, angel sual te a control vek a, a thil tih te chu sawi buai a ngai hranin ka hre lo a ni. Palina, Bezebuth, Bezebuth hi Seraphim hote zinga mi a nih laiin Setana'n a thlem a, tunah chuan ramhuai a lo ni ta a nih hi. Beelzebub, Setana leh Lucifer-a te hian hrehmun chhungah ro an rel a, Seraphim a nih lai chuan Archangel Gabriel hnuaia awm thin a ni a, Beelzebub tih leh Setana hi hriat pawlh an ni fo a. An chet dan vel avangin an hming te hi chu an lo hman pawlh nawk nawk a ni thei e. Mahse, thu inziak thenkhatah chuan an pahnih ngei pawh hi an inhnial nasa thin tih ziah lan a ni. Beelzebub chu chapona leh ei leh in duh luatna hian a entir ber a, mahse khawvela ramhuaiin mihring a han man hian a mawhphurtu ber a ni thin nia sawi a ngeih a ni. Pathumna, Asmodeu a ni pawh hi a lal tawk tih a hriat a, Seven Prince of Hell an tih zingah pawh a tel nghe nghe a ni. Thihna khawp sual pasarih te, Seven Deadly Sins, an tih zinga hurna leh chakna lama an expert a ni awm e. Hetia leia a tlak tlak a, an dinhmun a luah hma hi chuan Asmodel tih a ni thin a, dawhtheihna leh April Lalpa tih a ni thin awm e. A inlar ve vek vek tawh chuan ramhuai hlauhawm takah a nih loh chuan thlarau phakhar tak, mi bum leh tihbuai ching takah a inlar thin a ni awm e. Pahnihna, Azazel. Azazel chu Gregory hotupa a ni a. Chung ho chu Genesis-a sawi, mihring nupuia neia fate rawn nei ho an sawina kha a ni. A tirah tak chuan ani hi sual hi faitua a tang thin a, mahse a hi fai tam poh leh a rilṭamna a zual zel si a, a tawpah phei chuan kham tih ni a nei ta lo a ni. Van atanga peihthlak a nihna chhan tak chu mihringte hnenah ralthuam siam dan te a lo zirtir a, chu chuan mihringte chungah harsatna nasa tak a thlen phah ta a nih hi. Kan indo luai luai hi heta hmanraw siam dan a zirtir hi rilru tha pua zirtir nge a nih sual bakberh vanga zirtir erawh kan hre lo. An sawi zelnaah chuan mihringten chutiang ralthuam an lo neih takah chuan awm chin tawk an hre lo a. Van chu han run an tum a, chuvangin Pathianin Rafaela hnenah a kutte phuar a, lei khuarkhuruma tantir turin a ti reng a, hetah hian hun rei tak a tang a, a tanna hi a hreawm thawkhat viau tur a ni. A sira lungzum hriamte chuan a taksa chu an at thi cham chi reng a. A hnuah Lucifer-a chuan a chhuah zalen a, chuta tang chuan Lucifer-a pawlte chu a zawm ve ta a ni. Pakhatna. Asbel, Asbel tih hi a tel ngei ngei a ngai. A ngaihna chhan pakhat chu a hming awmzia ringawt pawh Pathian phatsantu tih a ni tlat a. Asbel hi Enoka lehkhabu ah a lo lang a, chhiatna Lalpa tih a ni. Vantirhkoh mihring pawltute an tih ang mi kha a ni a. Khatiang an tih tak atang khan Pathian a hlat telh telh a, mihringte beidawnna hruai chu a nuam tih zawng a ni. Pathian leh a hmangaihte chu a kalsan fai vek a. A ngaihdanah chuan ngati nge Pathian hian sual hi a thil siamte thinlung atang hian a peih bo mai lo le a ti a. Hemi atang hian Pathian chu fak leh chawimawi chiah nuam ti mi niin a ngaih phah ta a ni. Ka channel te mi lo ensak thin avangin lawmthu ka sawi a, mi lo ensak a, mi lo subscribe a, mi lo share sak zel turin ka sawm bawk a che, ka lawm e.